August ni som pali tho than ni ani a tun trum chu international news kan ngai thlama sa ve thung dora Russia li Ukraine thu tharte kan puan ba ka China Taiwan US thu tharte kan ngai thladon bokani Lithuania chuan Belarus nen an ram ria ven himna khau takin an kalpui mek Lithuania hian kar le hian Belarus nen an ram ri mun ruk an ram ri mun rukami chu kharan tum he thutluk na hi a than om Belarus nen an in kar thu a chiat nuwa siamania Lithuania hian Belarusin Wagner nena sipai nun channa sataka an zira wangle an ram ri ma yaral thuam tak tak kap chuakin sipai drilan kalpuya wangin Lithuania hian he malak na hian kalpui Ukraine chuan Crimea Bridge beile ta tuna hian he lei hi kharania Ukraine chuan ground lama an duangin counter offensive anti hlotlin hlei theilo ta ka chuan drone mangin nasa takin che tan la a Zelensky chuan tun aya nasa zokin drone beina lo ma chon turin loin buat se ro ti in thuwa cha hetianga drone manga Russia khopui chungan be mek lai hian Russia chuan missile mangin phuba an la vezel boka Ukraine leinan cholsan du bik lo chuti lai chuan nimin pialama Russia in amun ma aram chung anga apuan Crimea chu Ukraine chuan a beile ta a Crimea Bridge chu rocket ka anni Ukraine hian voi ni he bridge hian kapa ma se an hlotling lo ni in Russia chuan a soi Russian Kaliningrad region a training flight anei la in Su-30 fighter jet chu atla ni in an soya he thlona chuang pilot pahnih te chu an thi ni in an soi Ukraine official te chuan Ukraine khochak lama Kharkiv bial le chim lama Zaporizhzhia chu Russia in missile mangina beya mi pakhata thi ni in an soi Ukraine chuan nasa takin drone be puyan thak Ukraine drone wai fathleng Crimea be turin Ukraine chuan drone rualan tir luta Crimea ram be pui thak na hian Ukraine drone somni rual zetan thok chuak Russia chuan electronic mangin heng drone te hi atitop ni in a soi Ukraine marchak bial Russia in ada official chuan Donetsk silai me puana sata wangin civil mi pakhata thia mi parukan hliam ni in a soi anzinga hian meicha kumsom pahnih mi po atel ni in a soi heile khong takin Taiwan laka China chedon ta Taiwan Vice President William Lai chuan US atlo a hei wang hian China chu thin rim hle a buaina siam tu le lak hran tum tu ti in a be Taiwanese Vice President William Lai an US leilunga ra hnuwa China chuan thu chua khong takan siama tuna tang chuan kan thu nei na hum him turin harum mangin chet kan la ka ngai don ta ani anti William Lai hi na kum January thla a Taiwan President in thlan lo om tura din tumania China le Taiwan in kar cheme ka boruak thar om tur po don zo lovin nakum in thlan boruak thlir chungin US hi atlo ni in media tam tak chuan an soya kan hriat angin China hian Taiwan hi an pi le pu hun atanga an ram chung ni in an soi thina Taiwan lak hran tuma US in rol chu an ngai theilo thin hle William Layan New York khopui New York leilunga ra atanga reivak lawa China chuan thu chua siam ngalin China Foreign Ministry thu puang tu chuan Taiwan lak hran tumna engpo chu an do dal don ni in a soi William Lai hian Taiwan zalen na chungchang soin China laka tanga kal rang tur hian ma kan la zel dona Taiwan hi China core interest bulpui berania diktak chuan Taiwan Strait a buaina a chhuah chan chu Taiwan in independence nei tura United States arin chan wangle chumi nei thei tura US a tho pui wang ni in a soi China hian thil thleng te chungun takin a thlira aram thu nei na le ram ri hum halna konga thutluk na mumal tak le chak takin ma ala to don ani ti in China lam chuan thu chua an siam William Lai hian Taiwan President Tsai Ing-wen a in zelen na chungchanga thu a chak chuak tam thrin zoka tuna hian China hian Taiwan chevela indo nun chan an zir tlo renga politics thila Taiwan hi chin fel atum thina tuna hian China hi a beidong teltela white paper ti chuakin China reunification chunga Taiwan alu nu Taiwan alu huna omdan turte
thune na zau tak mania in rel bol na hran nei chunga zalen na zau zok ne na China ram chunga dan tur ruam man na te ti chuaka ma se Taiwan chuan an hnol thu an puang ani China chuan white paper an ti chua chuan Taiwan hian heng zaidam taka kan ti hi haidar su se zaidam na atangin tharum manga chin felangai to ang ti in an ziak China hian Taiwan che vela an chet na an tipung zela kumdang ain kumin hian indo thlo na po an thlok lut na sa air defense nen indo long rual nen Taiwan an hual rup maya chanchin kan ngai chang zel don nia Ukraine lam hi han puang le lokila nimin cholni khan Ukraine sipai te chuan Donetsk lama mason na poimo takan nei ni in the independent chuan a puang kifin Donetsk khopoimo tak ala let le ni in an soya hei wang hian Putin a sipai te chu helai hmun atang hian an in hnuk dok ni in an soi Ukraine in Donetsk khopoimo tak alak let le awangin Russia sipai te chu an in hnu ki rangai ta ni in report chuan a soi Moscow sipai te chuan Urozhaina an omna hmun chu an chuasana hei hi khochak lam kho pakhat strategically significant village an ti Indo mek na khopoimo chu ki fian ni tam tak chung counter offensive kalpui mek lak let atum mek te zinga mi ani he Ukraine malak na hian Ukraine sipai te chuan March thla a US in smart bomb an thon chua to te an mang tangkai hle ni in an soya he thu buat sei lai hian chanchin kim chang report ala om hrilo ole Manipur thu thar han puang vele to ila an la buai hle a buaina zual pui ero re hun ala om nge yang ma se buai ma ang chuan bo ruak aron her chu arin om to lova zo na thlak te hian an thil phut ber meitei ho laka tanga kalrana rorel na hran an nei ma chuan meitei le zo na thlak in kara hian kar ol thuk taka om reng to don ani tundin hmuna hian Manipur kan unaw te hian UT status chu an du ber ni in a hriata August ni som pasaria Government of India ne na meeting an nei tura po UT chungchang hi kuki zo ai o te chuan an da tel ni in an soi ma se meitei lam hian an thok to phlengin hei hi an rem ti in rin om lova an mahun hian ngai tu na ti thui hle pemlut laka surgical strike nei an soi rita tuna hian meitei lam hian an thil phut ber ni thin zo na thlak lam ne na buaina an nei chan ber le zo na thlak lampo an thin rim na ber tribal din mun ron chan vengot an tum na ni in ma se meitei lam hian hei ai hian Myanmar atanga Manipur ron pem lut chungchang hi an soi ring ta zoka India mi puiril ru an lak pen thainan Myanmar atanga ron lut chungchang hi main topika an chantir mek hei hi tun monsoon session a po khan soina sat ber te zinga mi ani a Parliament House a pu vena thin rim taka au chuana chan pakhat po kha Manipur pem lut isu ani kha ani na taka chuan Myanmar a buaya min o thanga sipai rova tak ten che tan ban san lova tuna phei chuan zo na thlak sipai an thile tanualani anram Myanmar an chua san zel lo thei lova Mizoram le Manipur bak lu na tur dang kan unaw te hian an nei lem chuang lo Mizoram a po singtel fe an ron lut to a Manipur lama po tam tham takan lut to boka heng pem lut te hi tun buaina nen meitei lam hian an phiar zom meka heng pem lut te hi Mizoram a ron lut ang bokin mitam tak thatak takan om la in thil lo ti sual le thatak tak kara thalo po an lo om ve pal thai mi hring kanin an vek lo wangin mi thakara mi thalo an noma wangin mi zongzong an thalo ti na ero ani lovani reserve forest area chengin popian ching ni in parliament a po khan Union Home Minister khan a soi chuak nge a heng pem lut te hnut dar tur hian Indian Army hian surgical strike nei ro seti in BJP tho pui leader pakhat chuan a soi riap mai NPP leader BJP tho pui tu chuan kan unaw Myanmar atanga Manipur pem lut te chu helho be taka beyanap ta BJP tho pui hruai tu chuan Manipur dan lawa pem lut te chungchang soin surgical strike kalpuya phut riap mai NPP hruai tu chuan Union Home Minister hna soin agency then khat chuan tuna hian kuki hel zong chu ke ma anom vek to ni in an soya ral thuam po an hne na om vek to ani ti in na soi
National People's Party hruai tu Rameswar Singh chuan tharum thona na sa taktuar Manipura hian state chunga dan lawa pem lut an oma wangin surgical strike anga malak na lian tak kalpuya phut hriat tur chu NPP hi Manipur BJP thopui tu te an ni Home Minister thu soya tang hian dan lawa ku ki hel Manipur pem lut thren khat chu ramrikal tlang local an ni hemi konga hian pon lama tanga tharum thona ti ka soifo thina ram ven himna po a chle ani ti in NPP hruai tu hian thu thar the dar tu te hril hei hi parliament a po Manipur chungchang an soya an soijin berania state pon lama tanga beina ti hialin MP then khatle Home Minister khan an soya hei hi India inangai serious thainan state pon atanga tharum thona vullen ani anga soi ni pona hriat Manipur chau nilavin India nampum India rampum chan chu apoimo thu soin NPP leader chuan surgical strike ang chi manga kan beilo chuan annor chua thei don lo ni ena soi Singh chuan Union Minister hena agency thren khatten tuna hian ku ki hel zong an ke ma nom vek to a ral thuam po an hena a om vek to ti soin ma la turin Home Minister angen ma la turin angena heng ku ki hel pol te hi Manipur mi puite hena an lo thleng me kani khwe tanga lo chuak nge he boina mai pui hi aron al chua tuin nge le lama tanga ron bei ti hi ti chiana nga ya ni ti in NPP hruai tu chuan a soi mase Assam Chief Minister Himanta Biswa Sharma chuan he comment hi soi selin Manipur din munchin felna chu silai mu le helna atanga chuak nilovin thinlunga tanga chuak ani awangin Army chuan engma anti theidon lo ti soya tharum manga chin fel chi ani lo ti in Assam CM chuan a soi ve khut a soi dik ve pol takani ome hele ku ki zoten meite yan pong sual tak mo Manipur tharum thona tun na ya meite ilamin pong sual na ra phlak tak lamka athleng ni an soi chungchanga Manipura Zomi Mothers Association chuan thu chu an ron siama lamka meitei meichia misualten an pong sual ni athu thang chungchanga Zomi Mothers Association chuan dem na thu an puang chuak adik lo an pong sual lo ti thei to patang turan ni lain engwangin nge Zomi Mothers Association te hian meitei meiche pong sual tu Kuki Zo tribal thil sual ti tu te chu an dem thu an au chua puitlat maya he thil thleng hi tak ani ti na emni Zomi Mothers Association ZMA chuan August ni som pani khan thu chua siamin mei ni thum sang ni som ni pathuma lamka meitei meichia kum som thum pasari mi pong sual na ra phlak tak thleng chu an dem thu an soya buena engpo meichia le naw pangte chu beina satber an ni thin thu an soi he thil thleng hi an dem thu soin ZMA chuan press nota Manipura buena chuak me ka hian meichia te hian an tuar na sa berti hi mi zong hian an hreturani eng buena po meichia le naw pang hi tuar na sa bertu le an beina satber an ni fo Kuki Zomi khotlang hian mi pat meichiat na lama tharum thona hi voi enge moza tan lo mutoa kan meichia te hi Kuki Zomi community zinga mi an ni awangin meitei mi pui pung khom te chuan thlur bing chungin an beya an pong sual thina ni anti Kuki Zomi meichia te chuan mi pat meichiat na lama ti du da na beina an to chungchanga dikna kan phut lai hian mei ni thum sang ni som ni pathuma lamka pong sual thleng ni soi chungchanga hian thu nei tu te chuan en fia turin kan nge na he buaina hian meichia te chu tin zon an ni le meiche chaklo jok pho anga man chu ti top ngal ni se ti in ZMA chuan press nota an soi Zomi Mothers Association chuan meitei meiche chunga pong sual na thleng adam chuak ta chu an leina thle ni in an soya he thu boy hi Supreme Court in Manipura meiche te chunga mi pat meiche na lama tharum thona thleng te chui chiang tura an siam an din SIT Special Investigation Team noya chui turin kan nge na ni ti in ZMA chuan thu chu an siam Manipur Police ten mi sangkhat zanga somriat an man le ta Manipur tharum thona darkar somni palikal ta chung khan district ranga dan bo chiat na nei mi sangkhat zanga somriat police ten an threng State Police le Central Security Force tang kop te chuan Imphal West Imphal East Thabal district le Bisnupur te
Churachandpur district a Frings le vulnerable area search operation an naya ra tha achuani in an soya heng bei pui thlak na hian ral thuam chi rang som pahnian mana silai mu le puak thei thil pariat mu chuan ni boka hei hi hlo om thei ti top na tura hmalak na hlotling tak ni in an soi Manipur district rang anaka santi checkpoint za somni pakhat chu ruam hanna fel taka siamania tlangram le phaizol bel rang ate siaman ni regulations von him regulations ngettaka von him tu min state puma dan bo chet na rang awangin mi sang khat zanga somriat zet man tharan ni darkar somni palikal ta chungin vital supply chain te chu man chun jom zela niya lir thei som ko pahni in national highway number som thum pasarian paltlanga lir thei za som pahni in national highway number 2 an paltlang boka bungro poimo an phur boka Hrisel na lama harsat na thei muna ven himna chu khau taka kalpui ania lir thei te chu harsat na lo le him taka an kal theinan security convoy te chuan mun poimo bi ka an zui thin bokani sarkar chuan mi pui te chu thu thang dik lo le video dik lo the dar laka film khur turin angen bok hei CBI in case pakwa an lak beldon CBI chuan Manipura tharum thona thleng chungchanga case pakwa dang an la le dona chutianga ni chuan va in case som pasari an latling don ta ani an soidanin prop agency hian state chunga lamka district ami pat mei chet na man sual nia soi case pakhat dang an lak bel le arinom CBI hian Manipura tharum thona kai hnoi case pakwa dang an chui le dona hei hian agency in case an chui zong chu som pasari akai chodon ta ni in official te chuan an soi ani thil thleng chiang tu official te chuan Central Agency in a chui chian na chu heng case som pasari te chau hian ni don lo mei che chunga dan bo chet na le mi pat mei chet na lamati du dana ne na inzom case dang po an chui zel don ni in an soi CBI hian tun thlengin thu boi pariat an ziak lut to a heng zinga hian Manipur mei chet te chunga pong sual na thleng nia soi chungchang thu boi pahnia tela case pako dang lak bel tumin ma an la mek ni in official te chuan an soi thu don danin heng case engemozat CBI nan chui mek te hian an chui meka hian schedule case le schedule tribe prevention of atrocities act 1989 chungchang te po tela ma se hei hi DSP rank officer chunglamin an chui thei don thung hetiang thil thenga hian DSP hi supervisory officer an ni theilo wangin agency chuan SP te chu heng chui tur hian mang don ni in an soi Central Prop Agency chuan forensic sample zong chu Central Forensic Science Laboratory an transfer vek don ni in an soi boka sample la kho memo indona mun pahni zinga pakhat atanga attendant tu po in a chui chian emo chuan chui chian na diklo chungchanga zona thei don ani anti CBI chuan state chunga meiche officer te chu meiche laga poi khoina kai hnoi thu boi chui turin antia chui tur bi kin antia hei hi thu soi record le zona channa atana ti nge turani thuan soibok mei ni thuma state chunga nam in kara buena achua masak bernia tangkhan mi za somruk chuang an thi to a majority meitei community ten schedule tribe din munan phut dulo na lan tirna na Tlangram district tribal solidarity march bot sayani nuwa voin thleng hian buena la re tak lovani